Black Clover Part 8 Khatia Rates Chantura Mace Dangte Lo Lang Ta Khan Asta Loin Rosa Chu An Lo Be Nga La Mace Ho Chuan An Magic Mangin Tukzal Mai An Tum Ani Ma Se Asta Ero Chu Timaya Plom Chi Ani Velowa Ama ero chu an tam tham em awangin an magic lak atang chuan alawin dang thei ram ani chutia an magic te asa kian hnu chuan Leopold po lo zuang lut ve nga lin a be pui ve nga la Noel po alo om mai lo an pahnih che vel huam turin a water magic chuan ven himna alo da ve nga la ma se chung fir fiak zinga pakhat chuan tree spell mangin Noel magic chu a hi bauta a Asta le Leopold te chu prizing tornado needles mangin an rondeng ta nga la chuat chara chuan an ta hlum top mai Fear fiak zinga mi Georgina den le atum lai tak chuan Magic Night rualte an lawin lar ta thuta mimosa chuan Fugolion chu a magic manga hil turin atlam phei nga la Veltos chu lo tong chuakin Mace te hna chuan Magic Night dangte an lo kir le to awangin nungtol angai ri thu shilin asoya chu vele Silva chuan a magic chu a manga la Seli po in a gel magic lo mang ve nga lin a lo dang ta ani a gel magic chuan Asta chu tuamin amana anin hnuk kiri don ani Veltos chuan Black Hole a siam nga la an kalbo dona chuan Eye of the Midnight Sun an ni thu le Clover Kingdom chu engtik emonia an lati chiat vek tur thu an soya an bo zui ta nga la chutia Asta an manawang chuan Noelin an hnunga zui du ma se Noel Silva chuan alo khapa an ngai poimo masat ber tur chu khopui ven himna ti chak ani thu asoi le lam kha lo langin Asta chu Eye of the Midnight Sun in thup na hun puk pakhata an ruaya Seli hian Asta chu anti magic mang thei ani awangin zirchian adu ani nima sela midang te chuan tha mai po an poi ti lo hle a puk chung an lut zela an rin lo tak main a thim chen atang chuan Julius aron pen chuak ta chat mai a thong lam nge yang mei sowina an rin lo lutuk an mu awang chuan an rilru a buai ngal nge ya Julius chuan an chou chua chu tur chuak ngam turin a hril hlom mei chou nen chuan an in bei nga la ma se wizard king meu an ni tan chuan ne rual ani lo ani a time magic mangin mei chou chu aman khom ta nga la Asta po chu a chua zalen boka Julius chuan Asta chu ama enton turin a hrila a chan chu Asta hian wizard king ni adu chuan hetiang thil hi apal tlang fo angai dona magic chak tak anei angai dona ni ti in a hril bok ani Julius chuan mei chho lung zemak taka in rin kwal a chunga lunglu in phum ru chu engti na nge ni ang ti in ala mu ngai lo thu asoya am mi man te chu Clover Kingdom an thempui hnuwa dop chua tur an ni a ma se chuti lai chuan Juliusan engemaw tak lo thleng tur hi a hria a Asta chu in ring turin a hril ngal mit khap kar leka chuan Mace dang pakhat blinding hot light mangin aron langa a en em awang chuan engma an mu thei lo rei rial loin thil eng tak chu a thim ta duaka Asta chuan eng a thim hnuwa chuan a kut chu la thla in an en vela Mace an man zong te chu an lo bo vek ti a mu chuak Julius chuan Eye of the Midnight Sun ho tu ber ani ringin angai to a van nei thak takin Julius chuan Mace an man zinga pakhat chu zo na zo thei turin alo lat chel bet ram rama magic dang lo lang thutin Mark's friend choice chu halo lang ta a thil man mo thak tak awangin wizard king chu medical ward lam apan ngal thengem ti alo zota Julius chuan an pan ngal tur thu in halo chang Magic Night te chu medical ward pona an ding diala Fugolion le Leopold te chu a chunga an ti dam chho mek ani Julius le Asta te po khopui an lo thlenga an Mace man po an lo ruai tel
ko pui chung chu an thian fai nga la magic barrier te an ti chaka in biak po na spell te po an siam thabok Charlotte chuan Julius nena Fugoliona pendant abo thu a hrila tute nge an ni ti an ngai tua Julius chuan Clover Kingdom ti chiat vektum fiak Paul an ni thu a hril hlama Julius chuan Fugoliona pendant chu lung chunga chuan atel ve angem ti angai tua Nozel chuan Fugolion tana phubalak ngei tumin a rilru in thu atiama Leopold po infirmary tangin halo chuak to a u Fugolion chunga chu tianga che te ho chu engtek emonia ala thung rul nge yang ti in a in tiama a thu tiam nem nge nan a chal chu tikangin ser asiam ta ani an bo ruak azia om ta deuh boka khopui chelai siam that na te chu chak takin an thok meka Julius po in atuk veratanga pon lam thirin muk takin thil angai tua magic night zinga hian phatsan tu an hi ani mai thayangem ti in aril ru a chuan ringam chi a si lo ring deuh si in zona a in suala Juliusan an niman kha dop chua alo tum to ma se an che vela chuan ven himna spell an da awangin ma ason meu lo Eye of the Midnight Sun base lo langin Rage chuan asta laka phubalak ve a tha ngai atum thu seli chu a hrila ma se seli chuan chu tiang ati ma chuan asta chu adam lai nge in zir chiang phot adu thu a hrila akal santa Eye of the Midnight Sun hruai tu hian Julius magic thren khat chu adangin a hne theilova a chan chu akut chu ti chiat ani to wang ani Clover Kingdom lama khan kir le ta ila asta chan chu tak me chenau pang khan lom thu soinan kek engemozat Noel le asta te chu ape Charmy po alo lang chop chil ve ngal footprints ti kha ani reng boka a ele ta biam mei kong chung zo ka yuno le Klaus te local chu an mu asta chuan kokin ain hau puile ta mi mai Yuno chuan a win magic chu aron thon thanga la asta chuan a khan dai mangin alo sat kiang ma se chu win magic chuan thuziak pakhat alo kenga kan la in mule watang nawa ti hi ani asta chu asata phat mei lo chuka in ma chhon turin a chowa ma se Yuno te chu an kal ta thowa Klaus chuan Yuno magic chu a chak chho zel ti a hria Black Bull based lam lo langin Asta le Noel te chu an kir to makna le lak te po an misona tangin an lo kir ve chi ani misona an chet dan vel awang chuan star an dong don hi alo ni Asta chu a chet dan awang chuan third class junior magic night ni na an pe Charmy ero Katrini a hne atuk dola wangin first class junior magic night ni na pek ani thung lak le makna te chu 5th class an ni awang chuan an thin a ur hle Charmy chu an en ta tlok ani asta chuan Figolion chu alangai tu reng thu asoya ma se yami chuan chutianga olsam takin athidon lo ti alo hril asta chuan nasa zoka training ngal adu thu asoya chau awanga thi adu lo chuan chol ri turin yami chuan thu aron ta ani Yami an rem ati lo nuwa Yami an tul ati lo nuwa funeral chuan mixara nuam tol tura hruai tur angai tua Black Bull base in chung bara thu in kalpui tur chu an squad zingami malte te in angai tua kalpui buai thak tur chu a hruai du lo ani atopa lak le asta te nen chuan mixer lampan turin an chuak ta ma se Noel po khan arukin azui lama asta chu athikin aveng ani an panber mixer mun chu thlengin the gravy hinkara an luta meiche pathum tanen chuan an hawa lak le funeral te chuan an magic sovelin asta po ain ti sek na sa hle wizard king ani don ti te chu asoi seka chung meiche te chuan black bull squad an ni ti an hriat rual khan an ning ril to hle
an chet dan vel awang chuan a bel tha hle bawk chung hmeichhe ho ming chu Rebecca te Helene le Erica te an ni a han biak tlang nel vel chu an tuma ma se lak le yuno te chuan a fu lo donin an tharu thung Noel pokha waiter anga in thua min alo en thave reng hloma an pia loka sek bon za pokha alo thu ve a hmeichhe ho bula chuan alo in soi theina sa ve hle a hmeichhe ho chuan an ril ru takin an lo ning to hle Noelina in tur ava pek chu hmeichhe ho laka in lak pat le boruak ti zang khai nan a beng bota thuai mai hmeichhe ho chuan phur takin KZP an lo pe nga la Black Bull Squad te chu an hlo tin chho mel riau mai lak chuan hmeichhe pakhat ne na inzom na siamin pona hroi chuakin a lightning magic chu a entir don ani funeral po hmeichhe pakhat nen chuan an chuak vele a Asta ero hmeichhe pakhat Rebecca Scarlett nen chau chuan an omtir ta ani Rebecca chuan engma ti pui pe lo angin langma se an soi ta ka chuan in an na lai an lo neya an pahni chuan an unau te le an chung te ngai tu thei tak mi an lo ni a Noel chuan an pahni a lim taka an om lai chu thik ril ru takin alo en le thina ma se chu ti lai tak chuan zurui pakhat chuan asta bula alo kala a patet ma wang chuan anui so a Rebecca po adiriama restaurant nasa taka thoai chuan anun ol samjok nan magic night bem thuk atum ani himole ti in anui nasa hle a asta chuan mi an landan atang ringota te lo tu ra hil pa in sek bon za te thut na do kan bo dar vek khop chuan a vom pheya Rebecca nen chuan rang takin pon nampanin an tlan chuak dun ta nga la kil khata an dinga Noel po in rang takin alo zui chuak ve ngal kil khata an ding lai chuan Rebecca chuan asta hena tu emotal du anei to em ti azota asta chuan sister Lily ngai tu chungin tu ma du ala nei lo thu asoya Rebecca le Noel te hil chu ati hai ngang mai an ma ni ming chu an soi an ring deuh anima na lak le funeral te po kha an hmeichhe hruai chhuah te khan an lo hnol ve a lung hnur tak le lak lo in ti takin an base lam chu pan an tum ta ani khati zong kha part 8 chu ni se kar masa khan ni khat dana nge ni tin ti kha ngai dan kan la a du dan atama soi hriat thiam po a har hle a ma se ni tin kan ti chuak to don ani ati chu dar kar hi fix thei ani lowa dar nga atanga dar sar le achan ve in kara ti chuak kan tum don ani ma se chiang taka ka soi thei ero chu ni tin kan ti chuak to don ti hi ani a tin black cover lo hi movie lampang ni lo video pakhat kalo da dona chu thlir tu zong ten min lo thlir sak ram donia